Khawi hmun a ngei theh luh tih lai kha min han sawi sak la. Criminal complaint hi CJM ah ka theh lut a, tin ka theh luh chhan chu in hriat angin social media dik lo takin min puh a, hei hi thu dik hailen a tha in ka hria, chuvang chuan complaint hi ka theh lut a ni. A ni, hei tuna an puhna ah te chuan i tanchhan te pawh in nei, in han tanchhan ah kha chuan judgement a nei ta a ni. Amaherawhchu chu an puhna cheu ah hi chuan judgement a lan loh chhan a hi khati hun lai khan ah thil ti thei tak a pa te pawh nia han tih te kha a awm ta. He thil ah hian i fihlim reng em tih lai ah kha ram mipui hriat a min sawi sak theih chuan. E he fili he thil ah hian za za in ka fihlim engmah keimah kutah hian pawisa pakhat mah hi lut lo tin a pawimawh lai ber chu pawisa kha khawnge a luh Tu hnenah nge a kal tih kha a ni a, keimah kutah hian cheng khat mah a lut lo tih ka sawi duh e. Pakhat leh ah chuan i tun case lo ah hi remchanna kan han la lawk ang a, chhahna rem leh rem loh chu i thu thu ni ta se. Grape winery chungchangah khan 35% a la a ni han ti te, tin Rajya Sabha MP hluiin ama ti ni lo khatiang a sawi kha eng nge zak thei lo anga han inchhuahna hial te pawh kha a awm ta kha thilah khan I tih loh ah hian credit hi lo la reng em ni? Kha thil kha nia sawi a tam a, a theih tawp in kan buaipui a, tin interview thenkhat ah kha chuan tam zawk ah titiang ka sawi lang in ka hria a, sawrkhar thachakna hmang in ka ti ni, keimah chauh ang khan ka sawi lo a, mahse interview pakhat ah khan keimah chauh in ka lo sawi a ni mai thei a, eh sawrkhar thachakna ka hmang a ni kha tih hun lai khan in a hming lam dawn ila lam sen lo an nia. Chu chu nia tin 35% kha nia a lar khawp mai a, khalai kha chu society lampang pawh khanin an rawn chhang tha viauin ka hre tawh a, khami kha tin ah khami kha tawk viauin ka hria. Keimah zawhna last ka nei chu min lo hrethiam la, hei beihna hrang hrangin tawk ta a, politics ah phei chuan hnu hma la ngah lutuk loin ni chungin hemi kawng hemi chung hian ih ruling candidate in ni ta a, i tlin Hi in beisei chiang tawh em? Nge in boruak a tha em tih laia kha? Hei, Pathian zarah kan tlin chu ka in beisei a, kar hnih chhung Zoram dung leh vang kan fang a, kan boruak a tha em em mai ni. Kan kalna lamah hian an kal lo nge mawni, party dang campaign a chhuak pawh hi kan kalna lamah chuan pakhat mah kan hmu lo a, tin flag leh banner te poster te hi party dang hi hmuh tur hian awm mang lo ni. Chuvang chuan tun tum chu kan tlin ngei pawh ka beisei. A ni leh, complaint in submit ah khan kha social media puhna tih a ni ta kha, tah khan a mimal hming emaw khati ang kha an thai lan a hriat thei em? E, mimal hming chu sawi lo mai ang a tha lo, mi hian nia a tha lo khawp in ka hria mimal hming han sawi lan hi chu, mahse loh theih loh te a awm a, a tun tum chu mimal hming chu ka sawi lang lo mai ang. A nih leh khami lehkha ah khan a rawn tih viral ah khan i hming lang sia i him tak lel dan kha eng nge? Nia, nachin khan nachin khan ka sawi tawh a, ih a pawimawh ber chu pawisa kha a nia, pawisa kha ih a nin takah chuanin ka kutah khan cheng khat mah kha a lut lo hrim hrim a, tin kan han chhiar chian kha chuanin kan office khan a dawng a ni, khatah khan a dawngtu ah khanin kan lo witness kha a nia, chuvang chuanin a pawisa kalna kha Anti corruption khan an chhui a, keimah khan cheng khat mah kha chhui luh tur kha awm lo hrim hrim a, chu chu ni mai ka himna chu. Tawp mai em?